mi tam zawk hi chu ramdang khoda kan pe min ma thlir thui tak le nun thar dom tak nei turin beisen sang tak kan nei china nu le pa ten an fa de chu a tha thayang ber engkola nun chatak pek tumin an ril ru an so nget sau sau china an nuna thil tha le dum an la tun ngai lo chu senglu ngei tumin an phur chin le bok hetiang cha hian Indian mi lovely le apasal Matthew Varghese te po kumsang khazakwa sumkwa chuan India changin US a an pema chumi hmuna chuan chung kwa dina in so nge an tumani mase changkhatlian ayatam zet kumaliam le mek chuan an fapa PRAVIN VARUGHESE chunga thil thleng chuan tok le khata an nun du thosam an lo jim chin chu ati chata vek mai ni hei hi an fapa PRAVIN VARUGHESE chanchin le achunga thil thleng chu ni kumsang hi sompali February ni sompani nilani sana chuan PRAVIN le agazin Ashley Thomas te chu an university campus pon lama party chim turin anin thurwala anni pani hi Chicago changa darker sari tlan Carbondale Southern Illinois University a ludunin campus chunga apartment pakhat chu anin lwa chomani PRAVIN hian anule pate hi angai poimo thiamin anjaluti hate hi a hlau thin leya kan she cheu thawanga India ro po hian keinin namdang kan ti vai te hian anule pate hi anza thiam thin leya PRAVIN chuan party na a an kalma chuan anule pate chu kholin agazin Ashley le an building feta cheng ve thau an champa nei tenen chuan campus ponlama party an chim tur thoshila hemi zandar som pakhata hian Ashley le nei te chuan club pakhat stick an tia chuan an part time na an tholai shifa nei wang le atuk zinga class an nei poka wangin chumdang angin party turpo chu an phurlu tuklawa PRAVIN po Jimmy Jones a part time shift azo ve deuh chia wangin a chawang reng hleya atuk zinga class anei poka wangin ani po a phurte chiam lo mase hetiang ri chung hian party chu relote chimve an tumda thawa an party chim tur hi house party ni in Twitter kal tangle neitle Ashley ten part time na an thona stick klapa changa an shiatani Zandar kwale mni somli vela chuan campus chu chwa sanin 605 College Street lama chuan anin khalpheya ti chuan 606 house party a chuan hun chu an hmang ve ta ni atuka chuan Ashley chu chumada som pakhat vera thovin tumlo dan dewa zanma salama horman te chu a chhut let neu newa Ashley hi mei chemo kan lo ti takin mi pani jingdar thum vela a ho chau ti she chhuakin class nei bok nen lunabur chungle mutkam lo tak chuan ain beng kanga ain lo puile akazene bok PRAVIN pintan kong khar chu ain khara wangin PRAVIN chu class la turin a chhuak to ni chu aring maya a chan po ani aya class anei ma wangani ti chuan in siam sok sokin class la tur chuan a chhuak zoi ve ta ngala ngai thatlo na po nei chuang lovin chuna te po chuan a thian dang ta kya nga chuan hunam manga ma se chunhulama chuan zanma sa party na a an thian pa local ve thau kail nena changin kola donga kaile PRAVIN te hi criminal justice subject owner ni in class kal ngai puimo PRAVIN an a chanchin soimia lawa class ron chhulle ni lenga ari tamai chu kail chuan makati wangin PRAVIN chu kola ma se PRAVIN chuan kaile kol engamasa chu a chan lo wangin ain wa pui Ashley chu PRAVIN a chanchin zotin awa kol ta ni Ashley chuan PRAVIN chu ala mu mi alo tho changin an ngai chu a thata chia lawa ti chuan PRAVIN le Ashley te inwa a karam pak na chuan PRAVIN a kar chu aum le lawan ena kar chu alo ngeya PRAVIN chu anule patina akal lo ti an shetheya kein khoya ma a chwa an ring bok se lo a chan chu February thani in Chicago chuan khovo lai per an ti chinania thlit hote chu a vot vin tuk maya vur sur seng seng renga bit multe po hi pante hian a khang thei chinin an soya hemi chum phei hi chu Chicago Carbondale history a po khwawo per chum sari na nin an soile zela he wang hian kaile Ashley chu an ril ru anuam to lo tak setani an kara let lein PRAVIN an mu nun ber chu an soi dun ta a
party na an kalvik khania Ashley chuan Nate nen clubsticka chuan zandar som pakhata shiv an nei wangin zandar som le min somli panga party na mun chu an chwa sana an kaldon chuan Ashley chuan stick klapa party chu chunzom turin local vevat turin a thian te chu a cha hloma kalpo an thian dang tele an bial nu ten chuan Nate le Ashley te kal no loka stick club lama party chunzom turin an kalveya kal chuan heta hian PRAVIN chu atil ve omreng renga shelawa stick club lama part time na wanga thleng masa Ashley point kailte an ron thlena geita ident check tir chuan PRAVIN chu a mu ve omreng reng a shelawani party na hun house 606 chu PRAVIN an a chwa san lai an shelawa he party na in an chwa san hian PRAVIN hi an mu to lawani ti chuan house 606 lama chuan in khalphein PRAVIN chu a chat thla anga party na ina chuan ariak ngalani beisein zan masalama an party na ina chuan an vakalta a mase PRAVIN reng chu mu tur alo umlawa heta phe hi chuan an manga ang to hleya PRAVIN chu zon ngai na vakpo an she to lo in hnunglam le kungdung te chu an pong zon taringota kungami local te chu PRAVIN a meli a pian mangte soin an zot zela abul naya damdoin thleng chuan an phone na in lama alawa hotakin tin an apartment manager chu PRAVIN le Ashley te in lua en turin an ngen boka mase PRAVIN chu khoya ma motor om chuang lawani PRAVIN te na chuan valetin a room chu an va en le ngata a room a chuan a car cha be te a phone charger te khoi elo mun la dewa a kaldona a ken nge a documents poimo te po om vek seya Ashley chuan PRAVIN anu le pati chu PRAVIN about ho shil chu a she khop mai PRAVIN chungte a shilo poin 911 talapya ka ngai ti shayin PRAVIN abo changa darkar somni pali don an zon ruk no February ni sompani zandar rekle a chanvia chuan Ashley chuan 911 chu a call ta a Carbondale police te chuan PRAVIN anu le pati chu an fapa about ho an shil cheve thung don ani soituangin Lovely le Matthew te hian USA hian Kerala India changin kumsang khazakwa somkwa an pema an pem ter hian fan nei lawa fan nei ma a an fa te tana chenangel ngetin an du wanga fanei ma a USA hian peman nia Matthew wa farnu te hi USA an chen buka wangin beisina sang tak engtik nei mu chuan chhungkongel nget tak dinin nun nuam tak American havena an gym life an ti chu an nei ve thei anin beise ani Morton Grove Illinois in Beng Belin India a anumlaya an hachel ve chu an chel chunzoma Matthew chu respiratory therapist nein Lovely chu nurse ania ti chuan hunlo liam selin an beise yang ngein an chung kwa po an lo pung ve sheta kumsang khazakwa somkwa pathoma an fanu opa ber priya an shinga thlasom pasari nuleka kumsang khazakwa somkwa palia chuan an fa upa ber do tule an fa panai chun PRAVIN chu an shing le a kumsari nuwa fadang po an be sei to lo nuwa chuan an chung ko hlimna ronbel cha turin fanu priti an shing le ta ni anin chu no panglim thom chap thom nen chuan arive tanak naka Matthew hi chung ko ngai poimo mi takani wangin a na chu zanlama tho thlangin zingle chun lama chuan anupui Lovely in damdoin lama chuan shivanei lain ani Matthew chuan a fate alo enkol china Matthew le PRAVIN hi anin po leya naupang in khwaltilem te taka anin khwaltilem changin PRAVIN chuan apa office tom no hain apa lem a chang china ni PRAVIN hian naw a aya kumsari naupang piti chu adwa chin leya a upriya nen po an kum ain thlaulo boka anin kom ngei hleya mi panau pang thiam thel nga tak niin Boy Scout member ani baka high school drama club a chuan zaipol member ani boka inthlak siakna te tel chinin USA Indian Havin thil ti khom an nei rengin zai lam le fiam tho thlengin ati thei zuta lekha thiam thein anu le pati chuan an chuang ru ve veng chin ani law enforcement lam hi tuin adam chung na chel tura tampo a thlanga anu le pati chuan thil dang du pui zok ma se
an fapa chu rol thar huklak le chadu lawani lawa mani in thunun thei tak discipline nei chata kani ti an sia ta wangin an chena changa darkar sari zata hla Southern Illinois University ya akal du thu asoi puin an hnial lem lawa hei baga hian Pravin cousin Ashley po akal ve don ti an sia nuwa ngat phei chuan an re ru chu a ha dam huayani nima sela February ni sompani kumsang ni sompani hi chuan Pravin anu lovely chu engamo hian ari ru chu amul tlat maya a chung ri la hian nom lo na a chan tak soitur si lo anei tlat awangin morning shift po chu cholin in lama chuan aum taringota nileng chuan aril ru chu anuam thei manglawa aril runom lo na chu engchia nge ni ti chang turin Eslian police call changa darkar chanve aliam nu zandar kwa chuan lafi chuan phone call adong ta a Carbondale police changin ani ti asia dwa chuan alung phu chu arang ngal dup dupa Pravin alo kalem tian zo phei chuan thil chalo a thleng ti chu a she thiam ngala a tha khora kallo engthil nge ni ya tia lang zo chuan police officer chuan Pravin chu darkar somni pali don a chin siat ani to lo tho soi chuan lovely chuan aril runom lo na chu a chiang ti a sheta a chhuata chuan thutnokin an sum man lo chu a tap chhuwa khoka mase aril ru chu tifim thuayin atla chek main an fapa chu dama an mu let ngei theinan ain ti chakangai ti shayin Matthew nen chuan zan khowot po soilovin darkar sari lai la an fapa university lo na lama chuan an tlan tangarani an tlan pa chuan a kha tokin lovely chuan Pravin chu a khol china mase atir lama a khol chu atlang thei khani ya zanrei lama phei chuan phone chu battery lo to ni ngei turani Pravin phone chu an switch off tak mak maya lovely chuan ami tui chu shule phap chinin a fapa chu daman mu le theinan aril ruin atong trai renga kwa footbok nen Pravin chu angai tua khop mai Zingdalia chuan Carbondale chu an thleng ta a Ashley chu campus an valam nuwa chuan police station lam chu an pan ta ngala mase officer hau chu biak tur an lo map lo anjaru mangang le man mu chu police lo thlen hun lo nga nen chuan an rem lo tak set police an nga chung tin police station atanga la lo te a chuan hotel booking Ashley le Pravin u Priya yi alo thlen ve huna omna tur chu an book tel boka Zingdar saria police te an thlen kim nuwa chuan station a chuan an vakala mase an lo nga angle an be sayang chuan police te chuan an lo dong song hau lo zirlai no pangte chu hetiang chang hi a velom engma soilovin an bo wanga a nuwa an ron lang le mai sel an lo te sam eta mase Pravin chu engma soilova kalbo mai chi ni lawa Ashley le lovely te no pa chuan adu thowa kalbo ani chu an ring thailo khoya emo lo te reng po ni se anu le paimo a thian te pakhatal chu a text nge nge an jenga he baka hian t-shirt chau hain khowot kara khoya ma akal lawang exam chu khopin khoya ma akal lawang antive ta heti hunlai hi an exam lai ni ome heng police te hi university police ni in zirlai no pangte himna ngai poimo tu turan niya zirlai chu engtin pon lawom se an chunga dan le ko tur zokin zirlai pakhat exam laya a chin shat lawa chu alo let vele mayang tin an chang sam et hian police chatak tia soitur ani don lo ti chu ati chang hle ome lovely den opai ngen ngol taka an fapa chu zon sak tora an ti ta ka chuan Carbondale police te chu Pravin te in lo chuang karin aruma a laptop le a bank passbook te chu enfia tura tan an la a bank account chu a chin shat tur om lawa changin ala chelo shim ti an che theya a phone a mi call no non berpo Nate Ashley le Kyle te stick klapa an kal nu da ya khan ani Pravin an a call hi a chian me chia anita ni in anita chuan Pravin hian hetiang huna hian chumdanga po a khol fo wangin sanlai dar som pani nuwa arong khol puin makti na anei lem lawa mase Pravin chuan chumdangang lo takin anita hina chuan phone call chu da mi lo turin atia chumi nuwa chuan karkong ka chu ring taka inkhari lein
Pravina atlan che thom niom tak chu sia a mi pa o she zuin kha thil kha min peletro atia Pravin chuan pui che katumani hi tina changa ti chuan tlan che thomang tak chu a shelea ani tan chuan Pravin chu kawa ma se Pravinan a chan tak lawa chuan ani ta chuan phone chu ada ta ni in ain soya ani tai soi hi adik nge ani chuan Pravina chunga chuan thil chalo tak a thlengani chu arin thiam theya ma se Pravin khan ani ta kha achunga thil thleng shetu turatan adu poni theya phone da mia su ati la ya ani ta in Pravinan achunga sha theilo wang maya shanten phone da so anti poa phone call ada ringot mai hi maka ani ta e vadem ngor na tumna lam ni lovin Pravina chunga engemaw thil pa ngai lo a thlengani ti rin thiam thei turin anin biak dan de tlan che thomang tak te kha sia a phone call ada dai kha amma kani ani tai soizu soi chuan no chui tu te chu che chhuakin party na mun how 606 bulbora ram noile kongdung ba ka a che velaram noide chu helicopter manga enfiani ya mi bawle kha tar chhuani in Pravina zunna konga pui thei tu hena chuan US dollar singkhatle sanga chu Pravina chungten pe kan tiam bokani Pravin hi soi tuangin Chicago a Indian havin thil ti khom an nei rengin participant singa atel china wangin ama shelau po anom manglo ti thayaniya abau thu news changshanga ponani no hian Chicago a Indian mi zani vel chu carbon de la hian lovely le Matthew te no pa thlopa nem tur le Pravin zunna konga pui turen an kala carbon de la hotel te chu anni ho hian an buk khat vek mai ni ni khat nu chui tu te an che chuak tek te ka zon na chu ti to pan rot ngal taringot maya university lama chang puin engma Pravin zonna tur chung chang emo Pravin kai noi thu 30 chua alani lawa Indian mi enguma sat carbon de la kal te chuan police te chu an na chata ka thok toranorin case chu la tho tak turin an ti hiala heng police te hian ni khat an zong dek te ka Pravin anu le pa te chu engte ka nge in hodon tin an zo tani chu an fapa zong mulawa lungdam taka an ho thei an reng emoni Pravin chung te chu an fapa mulawa hon tum lawa an mani chawin an fapa chu zon ngai don poni se zon mai chu poi ti nan nei lo zangkha chu Pravin anu lovely mu hil chuan amu manga chuan Pravin chu muwa kartlan lai changin a fapa chu tlangpang oi taka chuan mi tu ti shat laute chuan an lo nam thla a Pravin chu a kut tinglam hian alowin ham tok ka alo thla chep to a amu manga wang chuan har hlulin zan khowat kara chuan lovely chu thlan tuin a bol hu na samaya ka fapa hi damin ka moto lo mayanga tin angai to a danrua lovin amit to elwanga Hindu te hian zingdarli le daruk inkara anmu mangte hi ataka athleng chini in an lo ring bok nen lovely chu amu manga wang chuan ching khate po a ching to lawani police line zon na ti top antum mai sia aril ru chu abai vai khop mai mase atuk lama chuan an be selo tak main Lieutenant Governor of Illinois Sheila Simon chu carbon de la ama ngei lo kalin carbon del police te chu Pravin zong chun zom zel turin arun dita a ti chuan Pravin chu zon chun zom na an thokle ta ni Pravin bo changin ninga liam ta a February ni somparia ta chuan Pravin ti university principal chu Pravin anu le pa moturin an thlena hotel a chuan akala ani chuan police ten thothar dongin an thothar don lam an pan thu soya asoi nolok hian deputy officer chu hotel a ron lang zuin lovely chuan thil engemaw soishe taka nei ti chu amit menga chuan a she thiam ngala ka fapa chu in moem ni atia deputy officer chuan o kan moe tina changa lovely chuan aladamem ati chuan officer chuan ai tin alu thinga lovely chu ring taka chapin aurola chuan thinrim na le lungai na a hria theya hotel chu a khok ruma Matthew po ain sum thei bek lo afapane chun an ma ne William tu tura an ngai an William angai don tamai chu tor thiam haratiin ain ti pachang thei bek lawani an chanchin ngai vena an bulalo umzinga pakhatin
khoya nge in mu tia zo chuan officer chu tukver bula dingin an phia loka ram mai chu ko ka pravin chu anu le pa le afarnu te thlenna hotel atanga yar sari le ka hla arwang charani engtia thi nge tian zo chuan police te chana chu makan tin an oi theilo an pum theilo ani sok ma officer chuan party sang khan pravin chu aroi hleya party na chuan damdoi po ati nge an rin tho soya ti chuan a thian te kara chuang lutin a thiam pakhat nen chuan anin hnial te che maya a thiam pa chuan kong sira karti dingin pravin chu chuak turin a thia pravin po thinrim taka chuakin zule damdoi ati polbok nen arui chu a bol maya ram hnoi lama chuan tlanin khwa vut bok nen a taksalum na chu tlaniam vakin hypothermia wangin a boral niin a soya arwang charani chuan azang thal songa lo muin a boxer che thum no a in bela a jeans a t-shirt le amoza king pakhat chu adel beta amoza king le lam a phekhok le a phone chu arwang bul dewa hian moni zanko vot vin tu kara pravit hian engwangin nge a thumno zong kha a li vek ti chu mi puite zo na lian takani police te chuan hetiang hi paradoxical undressing wanga thleng niin an soya pravin chu ramhnoya khan rui chungin atlan chiamania kha khan athi sen te chu ati saubut puta chu wang chuan lum atita emema athom no de chu phelin athi sen te kha khowata wangin arun khang ta tial tiala hian shilfiana hi kumsang kha zakwa somnga bakwa khovo vintuk lai February thla thau Russian zirlai pakwate tlanglon thil ton zo zui khan an shilfe emo ti mai turani khang zirlai pakwate po kha mi pangarwang chu thomno halawin munnia mi palitero an rwang po mu zui tur omlawani ome mi pangate rwang zir chian ani nuwa chuan paradoxical undressing wanga thinni chu an ring ta berani he police ta shilfiana hi pravin a shichang to piangin makantia an oi theilawani lovely chuan afapa chu afapa ani wanga changor ngor ni lovin party na zu han in te chu nei ve thin ma se damdoi kher chu ati arin lau thu soya party na a thian tele ama lo mutu te poin damdoi ati lai chu an mo lau thu an soi ve bokani hei baka hian pravin hi tlangwa shi sel pa ngai tak shi sel na angai poi mo wanga gym kal china niya zurui wang maya a thlak taka ram noi tlan bon bona khowuta wanga themai tu chu ani lawantia amai ro chu tlangwa shi sel chapa ngai po hi khowote chuan a metlum to a mase thomno phela a thlak taka ram noi tlan chiam hi chu a oi omlawani lovely in kafapa ani le ni lo kafin fia angaya chu chu engtika nge minti tir dona ti chuan police te chuan Chicago in vuina in lamnen loin befel mai ro tin an lo chang liam pot maya Chicago lama rwang chu thonin an fapa lo ni le lo ta se carbon de lama chuan rwang chu thon kerle angai dona carbon de la fin fia thei reng si chu lovely chuan mak atingang mai autopsy nei hun tura zo chuan autopsy nei tu tur aron thleng wat theila wang tin an lo chang le a thlona ticket man kan lo tum mayang arang lama alo thlen thei pha don chuan an ti poin chana mumal tak an pedu tlet lawa police ho hian engemaw thup an nei moni ti mai turani lovely chuan police in an ti dan chumakatiin amut muna chuan thilangai tua neu newa afapa about po a chat ma a aril runom lo na anele pravina wangchar ani ma a amomanga wanga ril runom lo na anayang cha khan police te chuan thupan nei chu aring le ta thlata he aril runom lo na hi afa parwang endik turan tia pravina ruang a en cha khan ti dikin omle ta ni ruang dana pindana chuan alota mithin mutir na thir khum vot ta ka chuan afa parwang chu puanwarin alawing khuwa pravina mela mu cha chuan ka fa pa hi tuinge soisa ti chu lovely ka changa thu chuak ma saberani pravina maile ataksa chu soi sakna ti sha takin aduk thla thwa police ten khovotin a metlum anti angu chu ani lo mel le athalak hi dalan chi ani don lawa YouTube lam an stik wangin
indu chuan Google lo enchin ula medical lama thiamna ril nei lo tampo tui muku thlakna ni ti chu a hria theya achal chu aduk dum deuh khuya atlum lu deuh boka ami chu aduk boka intona satlia chu ani melo bokani police ta chuan case chu topwat senti ti achang reng maya tol tha case ani thei mai ngem ti lamin anril ro lo lo Pravin chu William watwat se Lovely le Matthew te po Chicago lama chuan le thwai se antia chumi pia lama chuan police te hena thutharun thlen tu tipstring petu ta tur ama a Lovely te no pain $US sing khasanga anlo tiam to chu ingtika nge ipek theidon tin aron zo chen maya tunge inti boy pui a champa la ansoi du boxe lawa Lovely te no pa chuan poisa chungchanga chuan chana lom an pedu bik lawani an fa parwangan charna an tlo nuwa chuan an fa parwang chu Chicago lama kalpuin an ruang thaliam turan ngai an fa parwang thaliam chuan an jil ro chu alwa lian birani Chicago an thlen rualin autopsy result po alo chuaka police ten thil thlendan an rin dan an soi chu medical examiner chuan lo pumpuin Pravin a thina chu cheswal wang liao niin a thi dana rin hel tur omlo thu soya mase Lovely po narsania mishing taksabung shang chu enge muchen cheve bokin afa parwang enjingot puin mi kutwar nge yani ti arin tlata wangin achum hinan autopsy nei chu adu ta a hetia autopsy nei chatan tur an ngai twala hian funeral home coordinator chuan rongkholin in fa parwang hi avoi ni na tan postmortem le ula ka ti hle mai aron tia funeral home chuan an man vele kal turin atibokani funeral home an kal chuan coordinator chuan rang da na chuan shwain Lovely chu nurse ini tiro tina zota Lovely in otia chan chuan coordinator chuan Pravin a khuna puan chu avaina hlima chuta se chuan Lovely chu ake somvek hi ne ber carbon de la khan an fa parwang kha adar chunglam le aban bulvel kha an mu chau kha ne ya tapo khan hliam duk anga an ti to nen Chicago funeral home coordinator in Pravin taksapuma intir chuan a taksapuma chuan hliam le duk alo nei ni chu abana le chuan mani inventum na niom tak hliam atam hlemaya mi tu emonen in swalin a maile ataksatang lodan atumna lama hliamani melleya anung zanga te po hliam oma amalpuya le akewa chuan hliam lian ve tak a omboka hun khoral lovin Matthew le Lovely te chuan autopsy chu avoi ni na tan February somni pakhata nei zai anjel le ta a heta hi chuan medical examiner chuan Pravin chu mando chang tak mangin aluwa chut ania alu chutu chuan thinrim na le tina tumsa ranin Pravin hi abeinin asoya ataksa zule damdoi omle omlo test na toxicology result alo chwa chuan damdoi le zu chu mu anilawa azuna ero chuan zu mu ania omzia chu Pravin khan zu chu party na khana in ngeya mase be ato khan arui to lo shimshima omzia chu rui boya banga ram noya tlana athom no te phel anga police ten an soikha doti na ni Carbondale police la in tips run petu poisa du chu Lovely den upa an lo deal ve chena chuta police lam thil ti dan dik lo tak an sha thlim alo ni buk nen Indian nu le pathin lunglian a chhuak ve ta ni nge yang case chu hon chata chui chat ani ma lo chuan chen khat po an pek lo tur thu hen an lo chang ve ta a Chicago wa Indian community de chuan 12 thatu man chwa ani ma chu Pravin case theingela adai hlen mai lo nan Pravin Action Council an din ta a achul anga malak zel an tumani malak dan tur ngai tu a hunan man lai chuan Carbondale media te chuan Pravin a thina kai noi video pakhat an ti chuak ta a he video hi Carbondale police officer kara dashcamin ala kaniya footage nisat inziaka chuan Pravina party na changa abauzan che khaniin zanlai dar som pani le min som thum pathum ainziaka kar khal tu officer chuan ahma chuan chak tum loading hi mowa chak nunga chuan dingin asir lamram noi chang chuan tlangwal pakhat hi aron pen chuak not maya helai ram noi hi Pravin rawang an charna ram noi khani chupanin chuanin biain
officer chuan ram hnoi lam chu a si de chuan awa chhona tlangwal nin chuan reilote anin biak le hnuah chuan an mani tumram lam ve ve pan turin anin chen sang ta ni Pravina chung te chuan hepa hian Pravina chunga thil thleng chu engemaw chen a hriat an ringa police officer nena anin biak na kha engma a hriat theilawa engthil ngen soi anin biak nuwa khan tinge officer khan ram hnoi lam kha a si de ta awa chun pher ti te chu an so na yani ti chuan lovely le Matthew te nu papa ka an mani thlop tu mi engemaw sa te chu Carbondale City Council a kalin no chui tu ten Pravin kha accident wanga thiani tia thutlukna an siam theina chan no chuina ta na an man ro man te chu endik an dil ta a hei ba ka hian mi sang sang an kom le zonan so te Pravin case an khoi kai noya min biak le an kom na CCTV footage omang ang te po an dila police lam hian an thamlo kan ti don nge danang taka an dil na te pum saka police lam chu nu chuina ta na an man ro man le an te fung zong zong te lovely te nu pa pe tura ti ani nuwa po chuan chanchin bot le ma song chawan pe ya ti chuan a voi ni na tan city council a chuan dilna an the lut le ta a hemi chum hi chuan box lian tak chunga nu chui tu ten nu chuina ta na an man ro man ho te chu Chicago wa lovely le Matthew te na chuan a thleng taruk mai ni box chunga chuan police ten interrogation room a tlangwal pakhat Jonathan an komlai video mo tura oma hepa hi thu zofia ani ti po Pravin chung te hian ama khan an lo chelo shim shima hepa hi police te nena Pravin omna ron shil tu poisa don phuta police te tips tron pe tu ngai khania he interview hi February ni sompasri nei ni yin hepa Jonathan hian Pravin chung te timur ur theithil soyania a soidanin February ni somparuk Pravina bawchanga nilina chuan Jonathan le akazin gauge bethon te chu in ko mai in TV entuma TV in on chuan Pravina bawtho chu news a an lo puang meka Jonathan chuan gaichan TV news an puan meka en chuan gauge mail chu adanglam ngal veka a anom lo melin a hnuwa phei chuan borok tha kamamo tin pona a chuak ta dai niin asoya Chaila chuan Jonathan chuan gauge chu alwak tel niin asoi boka apoi mo ber chu gauge hian engemaw hriat anei ti chu ni Jonathan chuan gauge omdan chu mak ati emo wangin pona chuan wa chuak vein thil omdan chu zota gauge chuan Pravin chu February ni sompani zan party omzana ain swal pui khani thosoya Pravin le gauge anin swazan hian Jonathan le gauge te hi an chian havin an leng hawa anin swalai takero chuan anom velawani mel Jonathan le gauge te hi Carbondale khopon dewa omniin poi khoina thlenjang khan Carbondale a chian te dang nen gauge chak domin an chian pakhat birthday lum nan kala an birthday lum na hi College Street a ve thau niin Pravin te party kalna street a thau ti na ni Jonathan chu birthday lum na muna an thlen nu relo te a chuan a thil e wangin a pum nom lo chu amuzala alo muhil dai maya a harle chuan guest chuan party lum na borok chu nuam ati to lo wangin ho turin in siama arwala a chiante kalve ho chu tha ho an du le du lawa zota ani chuan birthday lum na chuan chu an la du so ka wangin guest chuan Jonathan tiamin a kal santani Jonathan chuan gay chan party lum na mun a chwa san hundik tak hi a hriat lo thu soin zandar soma changa jinglam dar khat in karvel ani thu soya hemizan hian a hriat china gay chian zu in lova a hodon puin zurim namemo rui mel a pulem lova atuk jing thlengin gay chmel hi motor om lova anin mure nuwa gay chuan a ho konga tlangwal toy tir pakhat hian lo pharin a phar nuwa anin swal thu soya Pravin nena anin modan hi gay chian mi sang sang nena a soidan adanglam ngun emo wangin version sang sangin kan soidon ani a soidan pakhada chuan gay chuan nula tlangwal ho party nei na mun atlan pe lai chuan tlangwal toy tir pakhat hian lo phardingin an university lama akaldon chuan chaka chuan ve adila gauge po in a chalom lo lu to tin a phur ve maya ma se Pravin chuan
akal du na chu a shil thatu lo wangin gas chu atlan kwal tir tamaya chuta cup holdera ge chu poisa da dollar somni pangano chula chhuakin gas chu deuh so tak hian a chung khuma gas chu aruk tak chuan alungoi che lawa pravin chu a poisa adil leta mase pravin chuan pek le tum lovin kar tlan lai tang chuan zwan thak atum ta a mase gas chuan lo chet khalin kar chu a aya chakina khala chuta munfal deuh hleka kung sera chuan dingin pravin chu ge che dollar nen chuan ram hnuaya atlan cheta a ge chuan umzuin pravin chu ram hnuaya chuan a bo thluwa anin swal hnuwa poisa chu chu sakin atrak tin nalam a han pan chuan police motor loading hi muta a police omna lam chu panin anin bia a pravinan police motor amu khan lawin ram hnuai lama chuan atlan tawakani arin thu asoyani hetia ram hnuai changa aron chuak le lam chia hiania carbon del media ten police car dashcam video an the dar kha a version ni na chuan police officer kara mu a police nen animbia khan gas chuan police officer nena chuan thil thleng chu a chidang devina soya police officer in a soidanin kong sira chak loading mu chuan adin nu rei lo te a ram hnuai chang chuan gas chu aron tlan chhuaka engthil nge thleng alo zo chuan gas chuan midum pakhatin min rokatuma ram hnuai lama khwana tlan chhia ti na soya miduma ti hi pravin niin pravin chuan kong sira alo phara gas chuan lo phurve mai in a chuan man chu peka ngai tur thu soya adu na muna pravin a chuk chuan karpon lama changin kar chunga ge che poisa bek chu zukla a ram hnuaya tlan chengalin gas chuan a poisa bek la le turina umzuya police motor mo chuan ram hnuai changa lo tlan chhuakin pravin chu atlan thui man to a phato lo niin ain soyani a version pathumna hi gecha police ten an interview chuma soyania gecha soidanin pravin chu party ane na kota chuan lo dingin achak chu alo phardinga korlumpo halawa omawangin akhongai chuan a phurve maya club pakhata akal du tho soya mase akal du na tak a soi chan du lo wangin an tlana ngaya chuan darkar chan ve chung voi enga masa tan thlang kwala pravin chuan phone mangdeu rangin cocaine leitura zong kwala gas chuan ati ve ngai lo wangin police in an mananga ama thlenga a hnulu a lo wangin arilu chu anwam che alawa pravinan ati dan alung oi lo poknen gas chuan ole ikal du na isoi chiang du lo boka carbon del khopona kan uma kai khal ho don ania idu du danin umro tin pravin phur chung chuan in khal ho atum ta a pravin chuan hlaule sein gecha chak khal mek lai chuan nekin ding nga ro atia gecha adin chuan pravin chu chaka chang chhuakin gas chu chaka changin akur oma chuan a cham chhuaka an thlang lama ram hnuaya chuan ka thladun nokin anin swa zoya police motor mo chuan gas chu police motor a mo na lama chuan atlan chawa pravin chu ram hnuai lama hlawin atlan chetanin ain soyani Jonathan Khan gecha zu in lai a mo lo tho soi ma se gas chuan zo in tho asoya arui ema wangin a chiam pakhat ho ve du po chu a chuan ngam lo pha zo kalawni pravinan tha ho tura a som party na kalve mi pakhat chuan pravin chu khamisang khan a rui lo ni na soya zu chu in ve ma se rui lu tukle engma shelo tur khop ani lo ni in a soya ni gecha thu soi hi arin tlak lo leya a thu soi a thak kwal na sain chen khada chuan pravin chu zirlai no pang smart tak ani thu te soya chen khata la nun phong shelo rui chevere utak niin a soi boka akazin Jonathan thu soi le a thu soi po ainang lo leya Jonathanan an chiante dangtenen carbon dela birthday lom tura an kal tho soi lain gas chuan Jonathan nen chau carbon dela an kal thole birthday party apo an kal lo tho soya khoi emo changa house party om don ti an chat na mona an kal tho soi gechan pravinan akar aruk sak lo nan akar alok thlap thole aipte a chuan a chabi ak ni nain soi lain police car dash ke machanga landanin gecha kar chu ain on nge yani hetiang hian rinhlul om takin in puana om chung hian
Pravin a thina chu accident ya thutlukna an siamai chu lovely le mithiu te nu pa chuan siat thiam haran tin chin thlerna wangle unbroken English man wangin an musitani chu an ring ta bera diktaka danle ko tu ten poi khoi tu human tumang shima police lam an che hi makti lo ruala ni lo Pravin chuan phone a chuan tu emo abideu reng niin gauge khana soi khani ya mase Pravin a kholo ka chuan chutianga midang biak reng na mu tur omlawa khamisana abiak reiber pokha ani tai khani lovely le achung ten heng fin fianate an en nu hian case chu state attorney Michael Kerakota da ngarania July kumsang hi sompalia grand jury te chu kovin case chu a review tira chali ma tak takin grand jury te hi an kauchina anin fin fianate an en nuwa poi khoi tuwa an pu chuan chaila ma chon le ma chon lo tur an rel don ani December thla chuan grand jury te chuan thutlukna siamin case chu chail ma chon tir lo an rel tu ta a January kumsang hi sompanga chuan Michael Kera chuan Pravin Khan ram glass nau ni for loco alcohol content bon ni le beer nau ni aina wangin a roi hleya roi tak chunga ram noya atlan chiama wangin khovotin a metlum ni na soya he thutluk na hian Pravin toxicology reporter athi sena zumu ani lauti le azuna ero zu omdana zuin ma se abawral ma khan a har fim nei ti chu amil talawa ma se Michael Ker hian heng thil te hi angai pui mo du lo luyani Pravin chung te chu anlung adam thei meu lo wangin case tu zir chianga be sakle turin investigator David Robinson chu an raita a ani hi Carbondale police te nena inlai china engma nei lo le dikna du mi tak alo ni hlawa Pravin case chu fin fiana le police te chui tu te zong zong nen engkim chu mai nei tum lovin azir chianga zona zo ngai te po ama ngein zo chale vekin athutlukna chu hei hi ni Pravin le gauge anin swal chan kha Pravin an gauge poisa ruk atum wang ne lavin gauge khan Pravin poisa ruk atum wang zo kani an pani khan cocaine leina tur an zona lama gauge khan Pravin poisa chu ruk atuma Pravin Khan poisa chu pedu lavin gauge chuan Carbondale khopona achaka shwain ram noya chuan an swal ta a gauge chu atan chazo ka changin Pravin taksa mun shanga a hliama wangin ram noi chang chuan Pravin chu chuak turin chakna nei to lawa khovotin alo me chaw vezel nen khovot khan a metlum ta niin asoyani Pravin boral changa kumthumna kumsang hi sompasaria chuan David Robinson chuan a theory le a chui chatle na changa athil sha te chu grand jury te mu turin ati vele ta a grand jury te chuan ge chuan chal ma chhan ro setiin thutlukna an lo siam ta a za ngai na til lawa Pravin atha wangin achung thu ngai to ni ro se an ti ta ni kumsang hi somparia ta chal nei niin Pravin chuan ro rel na dik tak a hudon ngei nien alang ta a jury te point case chu thiam lo an chan tir vek to a mase ge che poi khoile an puna le kha a thumal pakhat lek chuan engkim chu aron thlak danglam ta vek mai ni chu hei hi ni shireng chunga atwar tu in athi puina khopliam a maile aluwa poi khoi tu in a nu chhia ti chu ni ya shireng chung ti lai tak hi just chuan a hel le ya a chanpo investigator Robinsonan case azirjana changa thil thlendania shat a theory korta aput luwa khan Pravin an ge chu poisa a pek do lo wangin anin swal ta a ti chuan ge chuan Pravin chu kota thlaka Pravin chu a hliamanat ema wangin a thau chuak thei to lawa khovotin a metlum ti khania gauge khan Pravin chu a thidon ti a shisa lo tin just chuan a chan ta tlat maya ti chuan child chu in herdang lam ta dorin gauge chu shimna engma pelavin just chuan a chwa zalen ta ni he rawrel tu rawrel dan hi amakin arun thlak hle maya heta zet hi chuan chin therna wangin an chipui po ni lo thina wanga an chipui jela norlem ai chuan thiama chantir ta ni chu thil ni thei takani he khe sirun thlakin Pravin chung te le a chen le rwal te chu an jero na hleya chung ko hungle nuam tak mai dina mi zong zong engche le thampo an le na nian ngai
iwesa an pema nun du om tak nei an swang to ana te chu lovely le Matthew de dan chuan an chia an chang sauta a an pem na rama mi te nge chuan an fapa chu thatin rorel na dikpo an pedu lo chu ni ya voini thleng hian ke chi zalen takin ala lenga nupui le fa te po ane ve to a fa te mel a mu piangin tu emote fapa an hmangai le an thlak hlet ngoi ngoi non chu alak sak to ani ti an shat chwa ve fo hi karing ani tun chum kan crime story chu kha zong kha ni ya video te ingai na song ani chuan min lo like in min lo share sak vela channel te idu zong ani chuan min lo subscribe ve turin karon ngen cheni